Hei tunlai phei chu na an la lutuk a ih chi tawp chi tawp mai ang a an kal vung lai a ni ta. Hei nangni chu khitam ah Burma kan han ti hian kan keini chu hei ah Tahan lampang phei chu kan Zohnah thla unau te kan la inti vek a ni. Hei hi Mizoram an rawn kal hianin chai te chungchangah pawh hian eng theuh a an rilru te hi na ang tih te hi ka lo hlau thin a. Hei in lo hmu ve vek thawng a an ṭuanna te maw khatiang ang chi ṭawng chungchangah hianin ih sawi tui nei ka ring a ṭawng chungchangah hianin ih hei kei Keimahni pawh ni tho, chhim lampang pawh a ni tho, dan chu kan tawng tawng thluk hi kan nei ve deuh tlangpui a nih chu, chuvang chuan kan awmna zirin heng te hi ka lo khawngaih thin a nih chuan mahni pawh hi maw hei mi hian an han tih deuh hian dik taka sawi chuan zawng hnah thlak vek a nia, ih kan tawng hi tawng chungchanga hei han inhnial vak dawn hian sawi tur hei ka sawi tur tam a nih chu amaherawhchu khatiang a han intih bawi bawi emaw khatiang ang a Burma chu ti kha ti a ral tan han intih maw khatiang ang chungchang kha sawi belh tur te i nei ve mai ve em la chuan chu hetiang Comments te pawh in lo chhiar chhiar tawk hi in nei dawn tih hi ka hre ve hrim hrim nih chu ka nu te ka chung te pawn ni ve thin tho nih chu han chhan chak ve viau na te hi an nei nih chu marawh chu ah puitling zawn na kha chuan ngawih hi tha e an ti zel a marawh chu hei mi hi kan ti nasa mah mah em aw tih ang chi te mi rilru kan hliam ang em tih ang chi te A ka tawng chungchangah te leh nangmahni khi tlama in tawng dan leh hetlama awm dan ang chi te khan sawi fiah ve hrim hrim teh a. Umm nia, heti hian kei chuan ka ngaihtuah a ka pawm thiam khawp mai a. Umm. Tun hma social media a bikin F leh FB leh WhatsApp kan hman tirh kha chuan kei pawh hian ka ngaithiam lo thin a ni. Entirnan Thu pakhat pakhat kan lo post ta a, tu emaw chuan a ngaihdan a nih loh chuan min rawn ti deuh bawng bawng mai a ni. Khatiangah khan ka dawngsawng fu lo thin a. Mahse a to bul tak ka ngaihtuah a, keini Myanmar lam chhul chhuak Zofa te han ti ila, han sawr zim leh ta ila, Mizo tawng hmang han ti leh ta ila. A thu hrimin Burma a pianga seilian te hi tunhma atangin hetah kan sorkar a zalen lohna khan Kan moral leh kan nunphung hrim hrim pawh kha hian a par chhuak lo tlat mai a ni. Hei mikhual kan lo lawm dan ang chi ah te pawh ni se, mi biang biak chungchangah pawh ni se, mipui hmaah kan khawsak dan, mipui zinga kan khawsak dan ram dang mite nen, Mizoram mite nen pawh ni se, Kan han tih ho vel hian kan mizia hi a lo lang thin em aw ka ti a. Hei tun hma zawng khan ram buai hma khan kan lo kum nga vel sorkar kha a zalen a khatih hun chhung te pawh khan kan inkalpawh nasa ta em em a, a nuam kan tia keini lam Myanmar lam Zofa te pawhin u leh nau na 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 chu thisen zawmpui na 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 chu ih hmel hmai kan han inbua kan han inkawm tak tak chuan ih kan duh dan te kha a lo rual a ka ti a mahse ih kan han inkawm kan han inkawm a democracy ram kan nih loh naah keini chu awp behna hnuaia kha leh chuan lo awm kan nih naah khan kan mizia pawh hian kan duh reng pawh Ti lang ngam lo dinhmunah khan kan la ding a, tun thleng hian kha khan min nghawng ta a ni. Nangni chu Mizoram chu i in hrang a, democracy ram in nihna hi a lang ka ti a, in duh lohna chu i in puah chhuah pui phawng phawng a, tin fiam in fiamthu te pawh hi a sang a, hei fiamthu huang ang chiah te pawh, comedian search ang chiah te pawh Burma mi Khawthlang mi in an rawn ti a, khatianga an rawn sawi khan kawng thenkhatah chuan keimahnia Nuam lo tihna kha a lo awm a, min va la hmusit ve maw tihna kha a awm a. Mahse, ih kan contract, kan awmna hmun kan tlatna mual a inlan lo vang leh ram khat leh ram khat indaidan kan nihna kan rilru suk thlek chu a inang thei lo hrim hrim a. Hei ka fate ho awm awmi pawh ni se, Saia pawh ni se, a midang pawh Benjamin Sumo te pawh a ni tho a. Tin, nangmahni Mizoram mi ngei ngei pawh i an troll a, fiamthu group lamah i an ti vawng vawng a, comment na kan han chhiar thla char char a, khan i sawiselna leh i lohna vel kha a tam a. Mahse kha kha i kan lo tawrh nat ve ringawt khan keimahni kan na mai mai a, min an ti tak tak lo pawh ni thei, khatiang a rawn ti vawng vawng tute kha han bih chiang ila mahni i profile ah pawh mahni hmel leh mahni nihna pawh lan ngam lo ang chi kha a tam zawk chuan lo ni ta. Khatiang chiah khan kan fate ho an lo troll pawh in a en liam mai mai rawh u i fiamthu angah ngai ula hi ka ti thin a fuih nan ka hma. Keimah tak pawhin ka dawngsawng thiam ta khawp mai khatiang chiah khan. Chu chu hei ka hre chak ve hrim hrim a nih chu maw. Chu bakah nangmahni phei kawl kawl nen phei in awm ho ta. Tawng hi a lo in hman pawlh theih dawn lutuk tih hi ka hre chiang hei tawng pawh hei kan lo pai lo thei lo nih chu in pawh hmun dangah pawh sap ramah hian kum 20 30 vel awm ila chu kan pai tho ang. Chutang tho chu niin ka hria tawngah hi chuan. Nia, i keiniah chuan hei tlang mi zo tah tlak kan tih ah pawh hian Falam kan tih ah pawi kan tih maw an huat thu suah. Tichuan Tidim mi an tia i anni chuan zo mi an tia i Paihte kan tih ho te Halkha kan tih te nen hian kan intlat pawlh vek a, kan intlat pawlh mai sawi loh. I nupui pasala kan innei ta a, tin mi hnam kara kar che kan nihnaah hian i kan tawng hi a awn lo thei lo ta, chutiang vel chu kan ni ta. Tin, i a thu hrimin tlatna mual a inang loh a inan loh chuan Mizoram huam chhunga awm theuh theuh pawh Chu lam mite chu chuan an sawi dan i a danga thu pakhat ringawtah pawh thenkhatin entir nan thir tiang an tih laiin tiang thir ti pawl an lo awm a, ban tlang an tih laiin tlang ban ti pawl an lo awm leh a, khangah khan keini chuan i awh thik te an lo ti ta, a thenin awh fik an tia, keini Burma lam chuan awh sik kan ti leh daih ta. Kha kha a dik lo intihsak kha i a blind deuh ka tia. Kan tlanna mual a an lo miau chuan i kan tawng kha hrang lo thei lo ni. Kan kal hrang hret hret a, kan ti hrang hret hret a, khatiang khan thil a lo awm ta. E hei ninga ni kan tih te hi e keini lamah chuan nilai thawh tan an ti ta. Khaw thenkhat chuan a thawh tan tih kha va sawi tawh loin nilai thawh ti khua te an lo awm ta ka ti. E fiamthu a han sawi ta ila kan Kohhran Pastor pakhat pawh e Pastor post ah khaw pakhat ah va awm ta. Pastor, Pastor, Pastor pa te kan inti ta maw? Ka kha an ni khua chuan ih an lo bei awlsam khawp mai a, Sitor pa, Sitor pa an lo ti ta a ni. A lungawi lo khawp mai a, ih kan mi nel em em a nia. E Ngura, tuna ka awmna khua chuan Pastor nih pawh ka tling zo lo. Sitor pa, Sitor pa min lo tia, Pastor pawh ka nih pha tawh lo a tia. Khatiang te te khan ih a khua khua ih tlatna in an loh chuan tawng hi a lo danglam dawn khawp mai a ka tia. Chung vel chu ih ka hmuh ve dan a ni. Nia hei ah Betty hi ih Aizawl nge Pangzawl ah tih kha kei ka lo tuipui nasa khawp mai a, ka chhungte hmuh ah em hi chuan ih. ka lam duh lo a, an awm loh hi chuan mahse dawn boruak hi chuan ka rilru hi a lo phawk lek ve thin a. A kum heti zat han ni tawh mai la, ka lo lampui ve dur dur thin a ni. Hei tun pawh hi an sawmna cheu khaw thenkhatah hian a u ama chu a la hla deuh nangin hei hi a lak chho dawn khawp mai a, he lai a fuh dawn khawp mai a, he lai ti i sa kher kher hi chu nakin zelah pawh i Bonny em te Christmas la na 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 chuan an chuai thei lo a, vawiin thlengin i Mahse dawn boruak ka kan la thumpui vut vut ang khan he hla hi chuan i boruak kum tin hian a siam dawn ni hian ka hria. Tunah hian enge hla thar khatiang hawi zawng deuh i u ama boruak te lo hnai chho a siam leh turin i inbuatsaih em boruak te a awm em tih kha kan zawt Tiang che. Christmas la lampang vak hi tih chhuah ka tum rih lo maw? I video pakhat chu tih chhuah ka tum a. I i kan surprise zawng ka tia sawi chhuak daih a pawi tawh lo mai. I video kan siam dawn a maw chu chu te ka fa nai phuah tho a nia. Ka ti chhuak vat ang Christmas hma in mahse Christmas la ni chang lo na chu maw? A nghahhlelh awm khawp mai. Tichuan hei ka fapa Saia pawh hian lo hria se a tha ka tia. A hlu tawka thil tih hi a awm a ni. Engkim hi ka sawi tum tak chu hla i lo nei ta a, hla phuahsak tu che pawh i nei a, i awmil tur composer in an rawn bia che a, khatiangah khan hetah kar hmasa ah hla pakhat ka lo release tawh a, ka lo tlangzar tawh a, rei vak lo ah ka release leh anih chuan a hma a mi kha a hlut tur angin miin an hlut hman lo a, A ngaithla lo te pawh an la awm thei a, khati khan ih khati lai karah khan hla kan tih chhuah zut ka thei tak e tia tih zut zut kha a tha em aw a tha lo zawk em aw tih hi ka ngaihtuah ta ih keimahni hlutna leh kan hla hlutna pawh kha khatianga tun leh tuna kan tih zung zung khan a fuh lo thei zawk ang em tih te kha ka ngaihtuah a. I chumia entirna pakhat i tarlan ka duh chu khaw pakhatah i putar pakhat chu a tute khuah khan a zin thin a, a tun leh tunah khan a zin a ngun sek sek khawp mai a, a tute chuan engtin nge an tih tih chuan ka pu chu tun leh tunah i lo zin chen a ngaihman pawh i ni lo an tia chutiang deuh chuan i Kan hlutna kha vawng ila, hetah a hlu tawk chiahin i ti leh khiu ila, ah hemi boruak kha tlemin a reh deuh tawh ni lo mi? I kha tih velah khan hla dang kha ti chhuak thar leh thin ila, a tha ngem tih lai te kha i kei ka lo ngaihtuah mai mai a maw? Chuanin. Khi chu thil pakhat ka zawt ve tawh, chhan lo awih lo. Hmun hrang hrangah zai in program an nei a, ka ah khan i chet chhiatna pakhat leh nuam i tih em em na hmun Aizawl khawchhung pawh a ni maithei a, khawpawn pawh a ni maithei a. Kan sawi ve hrim hrim teh. Eh, che che nei chu hei ka nei tam vel tuk a ni chu maw. Mahse, i zaina kan sawi va zaina ah chuanin nuam tih ber pawh ka a nuam thei vek a. A bikin kei chu khawpui a zai ai chuanin thingtlang ah maw hei thingtlang han ti mai la district hran hran ah han zai thei nuam ka ti zawk a chuan chu I inhmu reng thei kan ni lo. Engtin nan Aizawl ah te hi chuanin kan bazar kal a maw hei min han hmuh zawk zawk te hi awm ve deuh a hlu lutuk tawh na chu mahse hei thingtlang min han hmu vak thei lo kan zai TV ah maw phone vel an lo en chauh kha tia a taka min han hmu an han lawm i te kha nuam hi ka tia i chuvang chuanin i zai chungchangah chuan thingtlang vela zai hi nuam ka ti ber a. Chu nuam ka ti ber a nih chu. Chuan ka chet chhiatna chu pakhat chiah i tih pakhat chiah kan sawi ang. Ka theihnghilh thei lo. I eh comedian search hi 2013 nge tih velah khan an ti turin ka hria. Khatlai an tih lai khanin Zai turin U Mapuia Zephyr hian min sawm a chuan ka va zai a, an stage kha ih ih thingphel ang kha a ni ta mahse englo ih carpet an an phah ve tho ni chu maw a mawi nan khan chuan ka pe ka pheikhawk kha pencil hi ka bun bawk sia ih a sang ropui sia zum bawk sia chu chu ka zai pakhat hei TV ah khan comedian search kha chu an live zel ni chu ti tawp loh u tih thei tawh ni si lo ang chi kha ni sia. Ka pheikhawk kha ka zai chhung zawng in tang ta ni chu. Chuanin a hil kha a tang a kua khan aw ka ding chat chat ka insawi thin a chhuak ta entin a chhuah theih loh phei ka chuan live lai kha engtin nge hriam hete pawh chhuah te kha a ngai ta ka rilru i hah lutuk ka thlan te kha tlap zawr zawr i hlui lo tih kha ka sa ka sak kha ka rilru a awm tawh lo hrim hrim ka han lam leh pah thin ka lam pah khan a chhuak thei mai ang ka tia ti hian ka ke kha ka ting ka tia A tawp dawn i thunawn vel chiah a awm tawh a nih chu. Ka lawm e tih a kal tur kha ka nia, ka kal thei dawn lo hrim hrim a nih chu ka phei bawk vang khan i hrethiam em. In la eh life hi ti tawh zai mai ti ang chi kha a ngai dawn chuan che a tawp a tawp ah chuan ka tawngtai kha ka tawngtai tawp a ka thlan te kha a tlat vek chuan a rawn chhuak ta hlawl a chuan che hei chu a chang ka sak leh khanin ti khanin a daih vel chin a rawn daih vel chiah a chu chu ka la hlauh ber leh ka chetchhiatna leh hreawm ka la tih ber nia. A ni le maw? Lunglei ning ka hria kha video rawn viral vak a. Kha stage ah khan i van tlan chhe nasa em em. Ni ka ka chan. I a i maw? Ka duh vanga tlan chhia pawh ka ni bik lo che. A then chuan i i fans te i ti khawngaih thlak che lo kuah zawk tur che lawm te. A ni tho ni chu khatiang khan kan ti vek lo ni chu a tir berah chuanin Thil viral tih vel chu e e e ni leh lo. Ban lu chungah ban ve ban chungah lu vei ang ka tih te kha maw kha kha chu dik tak chuan sai a thiam lo ni ta ni. Zi kha mi kha i tunge a lo viral hmasa awm a chu chu a ti a tia an tih ang khan hei lo awm ho ta na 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 chu i khatia tih tih khan kan lo ti ve a chuan a chuanin zana kan han zai kha hei hmanhmawh tawn in zai kar ang lo music music rawn ti chho tan ve khan Hei rawn hawt chho chenah khan ban vek aw han ti han ti mai tur kha kan chhun atanga kan lo tih chhan tawh a, ka rawn sawi chhuak phawng ta awi chi loh deuh mahse a ni kha ve tho ka tia. Mihring hi maw kan ngaihdan te kan lo thlir dan te a inang lo va, engtin nge tih engtin ha ban chu Lu chungah ban chungah lu chungah lu vai ang kha kha kei pawh video ah khanin a ti tho a ni. Thenkhat chuanin a dik a mi chu ti kha ti an rawn hria. Amah chu thenkhat chuan fiamthu a ni tih kha an rawn hre tho ta. Ka kha amarawh chu thirtu mipui te a inang lo a ti mai ang. Chuanin chu stage ah chuan kha ka tlan vak na kha chuan chu maw a pakhat amah amah tho khan min pawh thlak a tum a chuan hei min pawh thlak a tum tiang hei tlem a rui ve deuh awm Mi fel tak tak karah kha tiang ang tum tlat hei mi mi chet chhiat tir tum tlat angin awm ve thin ni chu dik taka sawi chuan min pawh thlak ka tum a tum tawh ka chhinchhiah tawh ni chu chuan stage ah rawn tlan chho a hei min kuah bet tlat a tum a a kha mawi pawh mawi lo hrim hrim ta ni chu lo hah nen leh lo zai lai nen phei chuan maw chuvang chuan ka tlan chhe tawp hei a hun A hun ka ti mai hei. Tan sia pawn a ka inthiam kha. Keimah chu thlahrang a rawn kal ta emaw ka ti i tlan deuh lo. Stage a khawsak ang in nia. Hei a khatin ta chu entir nan first lamin an rawn chi pai a. A cheng zanga te emaw sangha te emaw rawn hun chu nuam lutuk ta. Amaherawhchu chu hei enge ni A pawh vak ang chi te, ka teng zai lak lo lai ang chi te, ka teng kha chu fuh lo ther amarawh chu mihring kan inang lo te mai ang, tlem a lo phur fal deuh te pawh an awm ve ta, chuta karah chuanin an kuah chak awm leh chak lo deuh te kha awm ve tho. Leh khang khang ho i kan tih a hawt zual pui ho an awm loh chuan concert a nuam leh chuang lo maw dang mai mai kha lo. Khami Nichina in inzawhna leh sanna thil pakhat ka lo ngaihtuah mai mai chu e hei Betty hi thurawn pek thain ka hria. Khatianga i stage a chhuat pha thing phel an lo hman kha chuan i han suk thlek velna khan a kau lo thei lo ta a ni. Hmeichhia chuan ke artui sang an bun ta. Khatah khan chhuat thing phel pakhat leh pakhat inkar a lo tang ta a. I proof na in hei hi kan tar lang nga. Heti hian a hmawr hi a arh ta, a lai hi a zuih ta a ni. A tan tawh kha chuan lo chip leh si kha chuan pawh phawi kha har dawn ta a ni. Kha tih lai takah khan i kan hriat tur chu midang zaithiam te pawh platform a performs te pawn khatiang a lo nia in ke artui bek hi tawn hriat tawh ang a, a lo tang a nih chuan i A thingphel hnung zawk kha ti hian in ke artui khan zai pah chung si khan han rap deuh ngawh ngawh bulah a lo in kau ang a, a chhuak mai thei ang em aw tih kha ka rilru ram tlak ka lo ngaihtuah mai mai maw. A ni thei. Kha kha pawimawh nia. Sap ho ina an concert na meikhu smoke hi an rawn tih chhuah kha khaw pakhatah an lo hre ve a ni. Inneihnaah khan an va bei ve musician nen khan platform hnuaiah khan a smoke ti chhuak tu tur pawl khan lo inruat pawl an rawn hal ta an thut chho musician te ho kha an hak bawrh bawrh an concern an thulh der a. A tha e. A keipawh kan naupan lai khan maw hetiang khu kha engtin nge a chhuah theih ni ka ti thin a ni chu. Engti hui chungin nge chhuah ang aw ka tia an hal a nia kan ti ve tho lo. Mahse khatiang hal a lo hre awm ber. Kei chu hei bank chhungah te kan ti ve zeuh zeuh ta kan thiam chuang lo ta hmun dangah kan chhuak chuang lo ta uaime thil tih na hianin ka zai maw hei min rawn phurpui ni uaime i boruak vuak hawt na khan an hria lo ta kan uaime hruaitu pakhat kha a rawn thi der Hei tuan lo in cha maw ka va thi ka va thi dang anga chuanin min rawn zawn chhuak a ani kha rawn thi dang a rawn zawn chhuak leh duh bawk si lo a mu reng Chuan nasa lo kan vanglai te chuan bathroom singer kha kan ni ve maw. Kan vang khawpui bela chhingkhual i rawn chan lai kha le Ka rawm hman lovin ka lo hmangaih reng che a maw Mahse chuan chul vang hian min liamsan leh ta si Kan intawng leh lo Mình chia quên tu riêng Khó đủ cách thắng này Mùa đêm thì đôi lâu Sẽ không cần chân chuan Sẽ em môi lên Cái đi lên em thế Quy xuống vì mà Không lẽ nghe Thật phong trần mà lỗ chân Cái chân ai thế Một ngày triana Phấn lâu rè Im sai con mây Không em Buông kinh trong nè Im sai con See. khat leh thunun zel phawk phawk.